Vawiinah hian kan ram hruaitu kal ta te sunna hun kan hmang ang a, kan sawn tur te hi Pu Ronald Sapatlau, former Member of Parliament, Rajya Sabha leh Pu Lalrintluanga Sailo, Member of the Ninth Mizoram Legislative Assembly te an ni. Kan House Leader zawm takin sunna hun rawn hmang se. Pu Speaker, Pu Ronald Sapatlau, Ex-MP Rajya Sabha, Mizoram chu April ni 30 2025 nilai ni zing dar riatah AIIMS, New Delhi-ah kum 71 mi niin a boral a. May ni hnih 2025 zirtawpah an chenna in Zonuam, Aizawlah vui liam a ni. Pu Ronald Sapa Tlau hi Rev. Chuanvawra Tlau leh Pi Chawngthangi te fa niin February ni li 1954-ah Hualtu khua a piang a, an unau hi mipa pali leh hmeichhia panga an ni. Pi Ramthanpari Mission Veng nen May ni 18 1993-ah an innei a, fapa pahnih an nei. Zirna lamah chuan Chawnpui Middle School atangin pawl ruk thleng a zir a, Assam Training School-ah zir zawmin matric pawh a pass a. Spicer College atangin BLA, Religious Philosophy, zir zo lehin MA, Mass Communication, pawh Howard University, US atangin a zo leh bawk a ni. Pu Ronald Sapatlau hian Evangelist hna Saitual leh Kolasib-ah a lo thawk tawh thin a. Kum 2002-a Indian National Congress Party zawmin kum 2009 atanga 2014 chhungin Zenix, Zoram Electronics Development Corporation-ah Chairman hna a thawk a. MP Rajya Sabha a in-candidate avangin Zenix Chairman a nihna chu a bansan a, kum 2014-ah Member of Parliament, Rajya Sabha tan thlantlin niin he hna hi kum 2020 thleng a thawk a ni. Pu Ronald Sapatlau hi Mizoramin a ui tak zet a, ram leh hnam tana hna a lo thawh te a ngaihluin a chhuang hle a ni. A rawng a bawl thin Pathian hnenah thlamuang takin chawl se a kalsan tak. Chhungte tan Pathian thlamuanna kan dil sak a ni. Pu Lalrintluanga Sailo, mla chu June ni 21 2025 thawhtan zan dar kua leh minute sawmah Max Super Specialities Hospital, New Delhi-ah kum 65 mi niin a boral a. July ni 23 2025-ah an chenna in Luangmual, Aizawlah vui liam a ni. Pu Lalrintluanga Sailo hi Pu Lalnguava Sailo let leh Pi Lalhmingliani let te fa niin June ni 13 1960-ah Durtlang Hospital-ah a piang a. An unau hi mipa pariat leh hmeichhia pali an ni. Pi Lalbuak Biakthuami nen May ni 10 1986-ah an innei a, fapa pathum leh fanu pahnih an nei. Zirna lamah 1975 khan Chaw chhunga High School atangin pawl riat a zo va, zirna chhunzawm tawh lovin kum 1976 atanga 1986-a India leh mnf inremna ziah thleng kum sawm chhung a ram mu a. Mnf a zawm tirh hian kum 60 mi lek a ni nghe nghe. Remna hnuaiah politics a luh chilh thuk zel a, kum 1990 atanga 2002 thleng term li chhung Luangmual Village Council-ah a zawn a thlan tlin a ni a, kum 1990 atanga 93 term-ah President a ni nghe nghe. Mnf party-ah nihna pawimawh tak tak Thalai Joint Secretary te, General Headquarters-ah General Secretary, Adviser leh National Core Committee member nihna te chelh a ni. Kum 2018 khan mnf ticket-in Second Dampa Assembly Constituency atangin mla tan thlan tlin a ni a. Eighth Mizoram Legislative Assembly 2018 atanga 23 chhung khan Deputy Government Chief Whip nihna a chelh. Kum 2023 inthlanah a bial ngai atangin thlan tlin leh a ni. Pu Lalrintluanga Sailo hi Mizoramin a ui tak zet a, ram leh hnam tana inpekna leh hna a lo thawh te a ngai hluin a chuang tak zet a ni. Thlamuang takin chawl se. He hun harsa an paltlang mek lai hian a kalsan tak a chhungte tan thlamuanna kan dilpui a ni. An pahnih atan leh a hrim hrima Pu Speaker kan sawi tel duh chu heng kan member chatuan ram min pansan ta te chhungkua hian harsatna leh mamawh chi hrang hrang an nei thei thin a, chungah chuan sorkar dinglai tu pawh ni ilangin sorkar dinglai apiangin an tan an kalsan tak an chhungte an nupui fanau an tu leh fate tana kan tih theih te tiin an tan kan inhawng reng a ni tih hi kan sawi tel duh bawk a ni e, ka lawm e. A lawmawm e. Kan Leader of Opposition in sawi tur a nei em? A neih chuan i lo sawm ang. Pu Speaker, vawiinah ram tana kan rawngbawlpui Pu Ronald Sapa Tlau leh Pu Lalrintluanga Sailo te he House zawm takin sun an lo ngai ta mai hi a lungchhiat thlak a, vawiin kan bul tan dan hi a hrehawm ka ti hle mai. Pu Ronald Sapa Tlau chanchin ah han sawi hmasak kan duh chu Mizo pa ah Pachuan awm Ram changkang kan tih America ah te a hun tam tak hmang a, ram hmasawn te atanga lo haw hnuah he Zoram tana a tih theih ang tawk thil tha tih duh a, kawng chi hrang hranga contribution nei. A bik takin electronic media ah te phei chuan kan sul sutu kan mi hmasa a ni a. Political talk pawimawh tak tak te a buatsaih bakah amah hi miril a ni angin lehkhabu tha tak tak, Raltiang ram tih te, Zoram thar tih te, tin Hindu kulmut tih te leh Sakhaw zalenna tih lehkhabu te a lo ziak a. Chu loah pawh amah hi ziaktu zingah tel mai awm mange kan tih he ram, he hnam a thlirna avangin Zoram khawvar hun nghakin tih Ram pum a nghawk len lai pawh khan a phen in a awm tel ve lo maw tia kan thlir a ni. Chuti taka he ram tan, he hnam tana a ngaihtuahna, a theihna hmangtu kan sun ta hi uiawm ka ti hle mai. Rajya Sabha-ah record awmah a attendance te, ram rorelna a taima em tih te en theih a ni a. Kum ruk chhung khan 83% attendance pein national average ai pawh a tha in ram rorelna pawh a lo present tha hle tih te, tin debate ah pawh tum tam tak lo telin he ram aiawh thu a nih ang te leh India ram tana zawhna pawh 67 a lo theh lut a. Mizo tlangval amah chauh a Parliament ah thu ni chungin private member resolution te pawh lo theh lut ve ngat a, chu chu kum 2019 khan a ni a, amaherawh chu list-ah telin tel lovin sawi zingah a tel lo a ni. Chuti taka mahni mai pawha Mizo hnam aiawh a nihna hmunah pawh khawiah mah zam ngai lo Mizo tlangval chhuan awm kan nei hi a ropui takzet a ni. Hemi piah lamah hian hla phuah pawh thiam hle mai. Mizo ten hla tha tak kan neih pakhat hi Pu Ronald Sapatlau hla phuah a ni tih hrelo kan awm takin Pu Speaker i remtih nen chang khat lek kan chhiar teh ang. Khawvelah lawmna ka zawng a tih. Khawvelah lawmna ka zawng a, a nuam lam apiang ka pan thin a. Hlimna thuruk chhar chhuah ka tum laiin ka nun kawng ka lo bo a nih hi tih hla la tak mi thinlung khawih thintu kha amah Pu Ronald Sapa tlau phuah a ni. A kalsan tak a nupui fanau te, a tu leh fa te Pathian thlamuanna ka dilsak a ni. Pu Speaker, Pu Lalrintluanga Sailo ka sir maia thu thin. Mnf Legislature Party-ah kan Deputy Leader a ni a, ram rawngbawlnaah nasa taka kan phak ang tawka kan lo thawhpui thin, a hnung kan lo zui thin. Vawiinniah A awm ve ta lo va, a khawhar thlak khawp mai. A chanchin pawh sawi tur tam tak Pu Speaker kan nei tlang a, kan sawi nual tawh a, kan thian dang ten a sawi dawn avangin ama chanchinah sawi duh tlem ka neih chu. Pu Lalrintluanga Sailo hi mi principle nei tha, a dinna nghet taka ding, a thiante tanah pawh belh tlak thian rinawm a ni. Kum 1976 a mnf a zawm tir atanga a hun tawp kum 44 chhung hi Pathian leh kan ram tan tih a a rawngbawlna hmunah nghet taka nghing ngai lo ding a nih hrim hrim hian Pu Lalrintluanga Sailo rinawmzia a tarlangin ka hria. Rawng a bual chhungin hotute thu awi em em. Hotuten awm tura an tihna hmunah, kal tura an tihna hmunah kal a, chutianga a sa laiah pawh pen a ngaih pawha hmahruai thintu hotu tha kan ramin kan chan a ni. A hun leh a hmun anga zir zela in adjust thiam. Kan leader-in a sawi tak ang khan lehkha zir kawngah chuan Qualification sang tak a nei hauh lo. Mahse Pu Lalrintluanga Sailo kha mithiam a ni. A hun leh hmun a zir zel a, pianpui BA nei kan tih ang a, he house ah ngei pawh contribution tha tak tak nei, house ti zahawm a, ti hmuhnawm tu a awm ve tak loh avanga house pawh ka en peih ta lo ti te pawh kan bengah hian ri a awm a ni. Pu Speaker, a tawngkam lar tak pakhat kan zavai kan hawi fo thin chu point of clarification tih kha uar em em a, a rawn din tawh chuan eng tak maw niang maw kan ti a, i dinglam mite pawh hian a kah deuh emaw nih pawn lo hlau deuh fo in ka hria. Chutiang taka mi huhang nei a nih avangin a ropui ka ti. Politics hi a thiam ka ti em em na chu kan House leader nen hian inzui nasa, inkawm nasa an ni a, he House ah leh House pawnah pawh an in bei nasa a, an inkap nasa thin a ni. Kan House leader hi i vei lamah ka thutna a thut lai hian Pu Rintluanga political name tur pakhat Dampa Savawm tih kha House leader hian a rawn coin a, Amara chu huat a hnekin Pu Rintluanga Sailo hian 2023 inthlanah chakna a chan theihna tur atana hmanruah hmangin September ni riat 2023 khan Dampa Savawm T-shirt siamin a bialah chuan thalaiin an ha sup sup a, chutiang taka hetiang ang political thila hman atangkai pawh hmang thiam Pu Rintluanga Sailo kan nei hi a ropui a ni. Vawiinah hian a bik takin Keini party lam te, Legislature party tan chuan a hmun ruak hi a zau kan ti a ni. A nupui fanau, a tu leh fate leh a bik takin a kalsan tak Dampa bial mipui khawhar tak te Pathianin thlamuan mawlh rawh se. A lawmawm e. Vawiin kan sun tak Pu Ronald Sapatlau leh Pu Lalrintluanga Sailo hi kan ui tlangin ka hria a. He hunah hian a duh zawng zawngin han sawi vek dawn ila hunin min daih dawn bawk si lo a. Chuvang chuan Legislature Party ai awng zawngin inko mai dawn ta ila tha kan ti mai em? Le, ti mai ang aw a nih leh bjp Legislature Party aiawhin Doctor KB Chhuai sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. Mihring ina kan hmalam hun kan hriat loh ziah te, kan nunna hi keimahni kuta awm lo, Awm a ni lo tih a chiang hlein ka hria a, Pathian rorelna hnuai a awm kan ni tih hunah hian a tharin kan rilru a awm se tha hlein ka hria. Pu Ronald Sa Patlau, Zofa te zingah chuan mi bik experience tha nei experience nei tak mai, hawiher zau tak leh knowledge tha tak nei MP a nih lai pawha session hall ah leh Session Hall pawn lamah pawh mizapui awm lo tak anin ka hria a. Vawiina helai hmuna sun an ngai ta mai hi vanduaithlak ka tia. Chana ropui tak anin ka hria. Hei kum 71 a nia. Beisei nasa tak ama laka kan neih laiin leh vision tha tak nena he ram kaihruai a tum laiin tiang dinhmunah hian a lo awm ta mai si a. Bjp legislature chuan pawi kan ti tak zet zet kan sun tak tak a ni tih hi vawnah hian House ah ka sawi duh a. Kan hriat angin Rajya Sabha MP ah hian mi tam Zofate kan awm lova mi tlem te zinga mi He dinhmun a awm pha a nia. He dinhmun sang tak Zofate zinga mi bik leh mi tlem teh chauhna nih phak dinhmun a thleng thei hi a ni hi mi taima, mi tumruh leh a ti zawng leh ram tana a inpek zia heng zawng zawng vanga he dinhmun a ding thei a ni tih kan hria a. Vawiinah hian Zoram tana A thawh hlawk zia te, Zoram tana a hnathawh te rilruah hian a lang a. Literature a sulhnu Zoram tan thalai te tana a hnutchhiah te pawh hi ropui kan tia. Chutiang chuan lehkhabu tha tak tak ziakin Zofate thang leh thar lo la awm turte tan a hnutchhiah a ni. Zoram chuan vawiinah hian leader ropui tak kan chan a niin kan hria a. Zoram politics leh a chhungkua hmun ruak zau a zau hle in ka ring a ni. Nupui fanau te, u leh nau te leh chhungte vawiinah hian kan tawrhpui tak zet zet a. Kan Pathian thlamuanna leh awmpuina chang zel tur leh duhsakna bjp legislature chuan kan hlan a ni e. Pu Speaker, chumi rual rual chuan hei kan hriat angin kan thawhpui, kan thianpa, kan ram rawngbawlpui Pu Lalrin Tluangsailo chuan he khawvel atangin kan rain phak leh kan rilrua hmalam kan thlir changa vawiina he house a awm tawh lo mai tura kan ngaih miah lo. Kan rawngbawlpui Pu Lalrintluan chuan he khawvel atang min lo chhuahsan hi pawi kan ti tak zet zet a. Vawiinah hian rilru in hun kal tawh phak ang tawka he ram rawng kan bawl ho lai te Pathian leh kan ram tan tih a nasa taka ke a lo pet tawhna te hi a ropui ka ti a. Vawiinah hian Pu Lalrintluanga Sailo nun hi entawn nunah hian entawn tur tam tak a awmin ka hria a ni. A nun hi ka sawi thiam danah chuan a rawngbawlna a hlen a ni ka ti a ni. Kan hriat angin kum 16 a niin naupang te tleirawl ve dek dek dawn a, chutah chuan ram tan tiin a nun pum hlanin he ram rawngbâwl hna hi a lo thawk tawh a. Chutiang chuan a theihna zawng zawng chhuahin he ram rawngbâwl hna chu chhunzawm zelin Kum 65 a niin he khawvel atangin min chhuahsan a ni. Kum 60 a nih a he ram rawngbâwl hna mnf movement a lut tawh kha nia. 65 ah he khawvel min chhuahsan a ni. Chutiang a nih chuan a hun tam tak hmun thum a then hmun hnih chu he ram rawngbâwl hna a thawk a. Chumi piah lamah chuan Kohhranah te, YMA-ah te leh khawtlangah te hian nasa takin a lo inhmang tawh a. Amah hi hetia han en chuan pa rorum tak, thinchhe viau awm tak leh nel awm lo tak a ni. Mahse, chutiang mi a ni lova, pa thinnel tak, mi hriatthiamna ngah tak leh mi harsa te tanpui kawngah pawh Entawn tlak tak a niin ka hria a. Vawiinah hian helai hmuna a thutna hmun ruak han hmuh ringawt pawh hian lung a ti lengin he House member te chauh ni lovin vawiina he session lo thlir te chuanin tute chuanin a seat hi an en ngei ka ring a. Session kan lo nuih tawhna te a hma kan lo kal tawhna ah. Zoram mipui chuan Pu Lalrintluang hi engtik, Sailo hi engtik nge a lo din a din anga enge a sawi ang tih hi an lo chang thup thin a ni. Vawiinah chuan chu chu awm ta lova, vawiinah hian a lunglen thlak ka tia. Zoram mipui pawh hi an lung a leng ve ngei ang tih hi ka rin dan a ni. Vawiinah hian tih thei keini chuan engmah kan neih tawh lova, u leh naute, a nupui fanaute, a chhungte Pathianin awmpui zelin an hma lam kaihruai tlat turin duhsakna kan hlan a, chu chu bjp Mizoram chu chuanin kan tawngtaina leh kan duhsakna a ni e ka lawm e. Le zpm Legislature Party aiawhin lo sawm ang. Tukinah hian kan member uiawm tak tak sunna hun hman a lo ngai ta mai hi pawi kan ti a, a lungchhiat thlak tak hlek tak zet zet a ni. Pu Lalrintluanga rorelna hmuna huaisen taka thusawi thin. Huaisen taka dikna a hriat sawi chhuak ngam zinga mi kan chan ta hi channa nasa tak a ni a. Assembly session a tel lova kan han hmang tur hi khua ti har tak zet a ni. Mimal takin ka tan a hlu a, tleirawl lai atanga lo inzui tawh kan ni a. Z Battalion-ah kan awm dun thin a, kei aiin a senior a. Hun rei vak lo hnuah signal lamah min luhsan a, hetah pawh hian midang zirtir thei khawpin a tuiin a thiam a ni. Vawiinah hian amah avangin rilru a vak thui hle mai a, Bangladesh sazek tlang dung te, chhimtlang leh sungsawng khua te mithla a lo lang nawn a ni. Keimahni mai bakah a bial Dampa bial bakah Bangladesh-a Kan Mizo hnahthlak te pawhin an ui hle ang tih ka ring a ni. House member zingah tleirawl lai tanga ka hriat House rorel ti ngaihnawmtu kan chan ta hian khua ti har hle dawn a ni. Pu Ronald Sapa Tlau MP hi kum 1954 February ni li ah Hualtu khua a lo piang a, a pian tir chuan sap lian a tlau tih a ni a, unau rual tak pakua lai an ni. ATS ah a zuk zir, lehkha zuk zirin a belh sap chhungkua khan Ronald tih hi an lo belh a, Ronald sap a tlau tih hian a lo lar ta zawk a ni. Mission Vengthlang nula. Ramthanpari nen May ni 18 1993 thawh leh ni ah inneiin fa pahnih an nei a. Pu Ronald hi a bula awm hi a nuam a, mite leh milian a en hrang lova a bula mitin an thla a ngam a ni. Chhungkaw hawi huikhawmtu a ni. Zirna ngaisang tak a ni a, a kalna apiangah biakin Zawng mi minun uluk tak a ni. Sap ramah USA kum sawm lai zuk awm a, rorel India ram rorel sang berah hun rei tak Mizoram ai a awh a. Vawiinah hian kan ui tak kan ui tak tak te sunna hman a lo ngai ta hi zpm Legislature Party chuan pawi kan ti a. An nupui fanaute Pathian awm Pathianin awmpui zel se tih hi kan duhsakna a ni e. Pu Speaker hun tha tak min pek avangin ka lawm e. Ka lawm awm e. Mnf Legislature Party aiawh sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Hei vawiinah hian mnf Legislature Party aiawha kei aia sawi thiam zawk leh sawi awm zawk. hlir MLP member puite an nih laiin kan chuh ve deuh a, kan thiante pawhin min hrethiam hei ka seat mate kum term hmasa tluan zak khan kan thu dun a, tun kan opposition hnuah pawh kum khat leh chanve dawn seat in si in ti mai ang, engkim a inrawn a. In fuih a, in kheuh a chang leh in rawl ruk a, sawi dan tur te pawh hi kan vin deuh rawh tih thleng hian a chang chuan min tih chang te awm deuhin ka hria a, chutiang kei chuan u anga ka en leh kan senior kawng tam taka kei aia politics ah phei chuan tawnhriat ngah zawk ka thutpui pa sunna hun a nih vangin Ka MLP member puite pawhin a awm min tihpui a ti hian min kian a, a tawngkam thiam lo ber kan rawn ding chhuak a ni. Awle hei vawiinah hian kan hriat angin Mizo pa te zinga mi uiawm, mi bik, mi chhuanawm pahnih kan han sun a ni a. Pu Ronald Sapa Tlau hi kan sawi hmasang a, amah hi Aman min hriat hma leh zirlai kan nih lai daih tawh atanga a chanchin te lo ngaihven a lo ngaisang ve thintu ka ni a, a lehkhabu ziah te, a hla phuah te thleng te pawha lo hria a, a chhuan awmzia te, Mizo hnam tan leh Mizoram tana hmathlir a neih that zia te, vision a neih that zia te hre ve tu ah hian ka inngai a. Tin, tourism lamah te pawh hian a ngaihtuahna leh a suangtuahna te a sang khup mai a, a contribution te pawh Congress party ina sorkar nan chan hun lai khan a awm nual a ni tih Tourism Minister te a hminga kan nih ve khan ka hmu chhuak a, Pu Ronald Sapa Tlau hun lo tak maia kan han chan hi Mizo te tan channa nasa uiawm tak a ni. Tin, a ngaihtuahna hi a hla phuah leh a thuziah hian tam tak hmuh theih in a awmin ka hria a, kan Leader of Opposition khan hla pakhat kha chu a rawn sawi tawh a, hei lo te pawh hi hla tha tak tak dang a phuah a, pakhat hi Pu Speaker i phalna in chhiar chhuah ve chak deuh ka nei a, A chang hnihna atang hian kan chhiar ang a, Doral kara kan lian laiin lungdiuh ren rual ten min famsan, keini pawh kan hun tawng tur kan chhui phak lo a thuk em mai tih hla khi hla lar tak a ni tih kan hria a, Isu kan ngen a che tih a chang dang pawh hi vawiina amah sunna nia hian chawimawi nan chhiar tlak vek niin ka hria a, a thu leh hla hrim hrim hi a lo ril thlawt a ni Pu Ronald Sapa hi tih hi vawiinah hian thiam lo tak pawhin kan sawi chhuak ve hrim hrim duh a, Mizoram Congress Party pawh hian an chan nasa a kan tuarpui a, tin a nupui fanau te, a chhungkhat laina te vawiinah hian mnf Legislature Party angin kan tuarpui takzet a ni tih kan han kan sawi duh a, tin vawiina sunna programme te hi a lungchhiat thar zawng leh a lungleng thar zawng leh a in dawmkun nan a hmang lova an pa An pasal Pu Ronald Sapa ropui zia te, a lo tawn hriat tam zia te, Mizo hnam tana ro eng nge ni rotling thil a lo hnutchhuah tam zia te hre thar a, a fate leh a nupui te pawhin confidence neih thar nan te hmanga a pa sul hnu an chhuihna kawngah intuai thar nan zawk vawiin hi hmang sela tih hi mnf Legislature Party ten kan duh thusam leh kan chah duh a ni e. Tin, hei Pu Rintluanga Sailo hi sawi ang khan kan ka seat mate a ni a, he house a kan luh ve tir atanga a hun tawp thleng seat in share dun kan ni a, kawng tam taka titi dunna te mi hriat loh thleng pawh hian debate eng emaw an hawt deuh chang te hian lehkha te te in pe ru a, in finchhuah tawn thin kan ni. A mimal takin ka ui em em mai a, point hnih khat lek ka sawi anga midangin an sawi tam tawh a. Pakhatna chuan hei first class contractor a nia, Kei pawh first class contractor ka ni ve a, mla kan han tlin khan kan kei hi ka lo ngaihtuah kim leh lo a, ka ka first class contractor nihna kha lo suspend tirna chang ka hre lo a. Ani zarah hian ti mai ang, ani hian eng emaw kan han sawi chhuah khan i min fin chhuah a, first class contractor ni mah la hnai thawk thei chuang lo a, i hminga hna lo hmuh te an awm hlauh phei chuan office of profit avangin sa ban thei i ni dawn a te min ti a, ka lo ngaihtuah chiah loh kha ama ama avang hian eng a ni hi sahim a han awm mai kha thil fin thlak zawk te pawh a ni a, chuvang chuan a rang a rangin Pu Rintluanga advice na avangin ka first class contractor nihna pawh chu mla ka nih hnu lawk khan kan suspend tir ve a. Chutiang chuan chutianga thil dangah pawh naute ang maia min lo finchhuah thintu kawng tam taka ka rawn thin experience nei zawk overground politics a luh hma pawha underground politics a experience nei a nihna hi kei pawh a chhawrtu ka ni tih kha kan sawi duh a. Tin, hei hnam sipai a ni tih kan hria a, kum 16 a niin Mizoram chhuahsanin a ram mu a, a huaisen thlak khawpin ka hria a, chuvang chuan tin inremna a tawp thlengin a awm tlang nghe nghe a. Nichin an sawi tawh a, a thianpa Pu Zama sawi kha mi sawi ka hriat dan pawh a ni a, signalling kan tih signal tun hma a inbiakna thin ang kha hengah hian mi bik tak mi thiam tak a ni te tih te an sawi a, vawiinah hian chu chu kan sawi chhuak duh bawk a. Tin, mi hrang tak a duh chuan thusawi pawh ama point leh ama tanna lam argue thiam tak a ni tih kan hriat tlan kha mi huaisen tak pawh a ni. Tin, hei a dawt leh ah chuan bial hmangaihtu ni tih hi A takin tun hnaiah pawh ka zuk hmu a, Mizoram lo mnf Legislature Party chuan amah ral nan leh a bialte tawrhpui nan a bial i tlawh kual ang u kan ti a, mla, mnf mla zawng zawng ten bial kan han fan sak a te pawh han ti la, kei pawh East Block lampang a kal tura ruat ka nih angin ka kal ve a. Ral khata kan lo hriat mai piah lamah hian Pu Rintluanga Sailo hi Dampa bial mipuite hian an lo thlamuanpui a, an lo chhuang a, a nihna dik tak hi an lo hre chiang tih hi vawiinah hian ka sawi duh a. Development-ah phei hi chuan mla bialah development eng nge ni hnathawhna nasatna pawl tak a ni ngem aw tih te ka rilru a awm a, road sector-ah te Kawng chhiatna hmun leh kawng chhe siam tur tamna hmun te a ni bawk a, chen a chen tha a chen a em em a, tin sports lamah te pawh hei keimah nen pawh thu dun tih takah theihtawp kan chhuah tlang a, ka la hriat reng chu West Phailenga Phulem Field kan han hawng kha a lawm em em mai a, kan khati laia Chief Minister zawng takin a hawng a, kan kan function a zawh hnu khan Thianpa, ti hian kei chu ka tling leh a ni mai, a ti a. A tlin leh pawh khan i sawi dik hle mai te kan inti a, a sawi pakhat chu. Mahse, a hnu daihah min rawn phone a, buaithlak deuh erawh chu ka biala khawkil deuh te pawhin phul lema in selfie an tum vek mai a, an in selfie na tur motor hman man rawn min rawn dil te hi an awm a. A chu erawh chuan min ti hah deuh hlek a te fiam thuin a ti a, chuvang chuan a bial chhunga hmasawnna, sorkar hmasawnna te pawh lawm thiam tak a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tin, a bial mipuite in an chawimawi thiam hi nichin khan ka sawi tawh a, a ropui ka ti a, chawimawi phu pawh a ni. A tawpna lamah tan chuan a hlawhtlinna ka hma mite khan an sawi lan loh pakhat sawi lan ka duh chu a nupui fanau te hi a hlawhtlin chhan a ni tih hi hmu chiang vein ka inhria a. Tin, a nupui fanaute entawn tlak taka a fate zawng zawng te a nupui pawh assistant grade a pension a ni tih kan hre hlawmin ka hria a. Heng hi Pu Rintluanga achievement chu a ni bawk a, chutih rual chuan ama hlawhtlinna pawh hian a nupui fanauten role pawimawh tak an play a ni. Awle, mnf party leh mnf Legislature Party aiawha ding ka nih angin Pu Rintluanga leh a chhungte Tin, an kan party-ah amah awm tawh lo mah se, eng a ni tlang nel taka an awmna tur a ni, an awmna a ni tih an hriat a pawimawhin ka hria a. Kan keini chuan kan thlahthlam dawn reng reng lo va, party anga kan tih theih ang chi te, mla anga kan tih theih ve ang chi te a awm a nih chuan. Hmeih thelh nei lo a, Pu Rintluanga an pa, an pu, an pasal avang hian mnf Legislature Party leh mnf Party hrim hrim hi an mahniah hian kan nghet tlat a ni tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e. Ka lawm awm e, tunah chuan INC Legislature Party aiawh lo sawm ang. Pu Speaker, vawiinah ramrawng kan bawlpui Pu Ronald Sap a tlau. Mizoram leh a hnam tana mi tangkai tak leh mi huaisen tak sun a lo ngai ta hi a vanduai thlak ka ti a. Amaherawhchu chu khawvelah thi turin kan piang miau si a, Pu Ronald Sapa nung turin a thi thung a ni tih kha thuhmah kan sawi duh a ni. Kha ka hmaah mi pali panga laiin an sawi tawh a. A hla phuah te, a lehkhabu ziak te, thil tam tak an sawi tawh a, ka sawi nawn vek lo vang a. Maru chu Mizoram tana Pu Ronald Sapana kut a lo thlakna te, Zoram tana thil ropui tak tak, Zoram mipui te, Congress a ni emaw, mnf a ni emaw, zpm emaw, bjp ni loin Zoram pum huap tana thil tha a lo tih tawhna vawinia hian tlem zawng han sawi chhuah ka duh a. Hmasa berah chuan Zema bawka cancer tunah phei chuan super cancer specialist hospital an tih hial tana hma la tu te zingah hmun pawimawh tak luah tu a ni a. A hlawhtlin theihna atana Japan International Corporation Agency mithiam pariat chu Mizoramah khi Cancer Hospital a din theihna atana rawn hruai chhotu leh hmalatu zinga hnarkaitu zinga mi pawimawh tak a ni tih hi pakhatna ka sawi duh a. A pahnihna chuan tuna Mizoram Medical College and Hospital tih tak Ka tih hun lai khan chuan Myanmar tih Myanmar tih kha a ni a, helaia hei doctor zirna te leh hospital lian tak kan neih theihna a lo hlawhtlin theihna atan pawha sulsutu te zingah hmun pawimawh tak lo luah tawhtu a ni. Tin, Mizoram Government Conclave Ainawn venga mi khu Zenic Chairman a nih laia amah hova hmalakna te a ni a. Tin, Pu Ronald Sapa hi mi danglam tak ram leh hnam veitu, thinlung zawng zawnga dahtu a nih a chian em em na chu Parliament-ah Rajya Sabha member a ni a, chu chuan ram dangah, ram pawnah, khawvel ram dangah te kalin Chutiang an kalna a thil tha a hmuh te Mizoramah a ti ve thei angem? Mizoramah thlai a nih pawhin a chin ve thei angem? Thil tha tawk deuh a nih chuan Mizoramah ti ve thei a ni angem tiin a ngaihtuahna sengin a theih ang chin chin a hma la thin a ni a. Grape leh apple chin ve dan chungchangah te pawh theihtawpin tan a la a. Champhai lamah Toyan Toyan scientist te hruaiin a ram leilung te zirtir a, grape chingtu ten hlawk zawk leh nasa zawka eizawnna tling a lo nih theihna tur atana tan latu te zinga mi a ni a, amah ngei hian a han hruai a ni. Tin, a ropui ka ti em em chu New Zealand atangin Apple kung zawm badet budding an tih hi New Zealand atangin rawn hawn vang vang peih a ni Zoramah hian. Chutiang ang khawpa mi rama tha kha kan ramah a tha ve angem? Kut hnathawktute tan eizawnna hlawk zawk leh tha zawk a ni thei angem tia hmalatute zinga mi a ni a. Tin, ropui ka tih chu hei Mizoram tan pawha mel lung ropui tak chu perek In sak nan concrete building sa kan ni emaw, thinga sa kan ni emaw, tute mai pawhin perek chu mamawh a ni. Mizorama perek siamtu hma, siam chhuaktu hmasa a ni te hi a ropui a. Tin, hei electric ban te vai siam chauh tur emaw kan tih te pawh amah industry tanga lo siam chhuaktu a ni. a ni. Pu Ronald Sapa hi thenrual kawm thiam, fiamthu thiam, a kawm ate zir zela an level pui anga awm thiam mi a ni te hi a ngaihsan awm ka ti a. A vanglai chuan Kohhran thalai thil tihna a tel lovin engmah a tih theih loh an ti hial a ni. Chutiang taka Kohhran bel thin leh Kohhran tana mi tangkai hmun pawimawh luah thin a ni. Tichuan Pu Speaker ropui ka ti em em chu Pu Ronald Sap a tlau chungchanga a tawpnaah chuan kan hriat theuh angin kum 2019 December ni 17 Parliament Session-ah CAA Bill chung CAB Bill chungchangah theihtawpin Mizo Kristian te kan nihna leh Mizo hnam tan ring lo mite Pathian nung be ve lo te hmaah Pathian nung bia a nihna sawi tir langin huaisen takin a ṭan a ni. Tichuan, December ni 20 ah chu Parliament session chu Zoram pumin kan thlir a, mzp ten sawimawina ropui tak siamin December ni 20 2019 ah Lengpui Airfield ah an lo hmuak a nih kha. Khata An press release ah khan Pu Speaker tawi tein i phalna in mzp President Vanlaltana sawiina hun hmangin mzp chuan Congress MP hmuak lovin Kristian te, Mizo te leh hmarchhak tana dan tha lo leh him lo tak CAA dodala theihtawp chhuahtu a hmuak a tawlh loh puan a sintir a ni. A lo ti a ni. Mizoram leh hnam tan mi huaisen a theihna zawng zawng lo hmang a ni a. Pu Speaker, vawiinah hian kan senior te ka lo rawn a, a dan lo a ni chuang lo ve an ti a. Pu Ronald Sharp-a CAA, CAB a dodal avanga a lo haw MZP ten Lengpui Airport a an lo hmuhna thlalak a hi copy hnih hi House Property ah kan dah ka duh. Hei hi kan hnam tan, kan ram tan thil hlu a ni. Vawiin mimal tan emaw, chhungkaw tan emaw, party mal tan a ni lo, ram tan, hnam tan thil hlu a nih hi he House ah hian property hi khawngaihin kan dah ve nge. Pu Ronald Sapa kan ui em em a, a kalsan tak a nupui te, a fa te, a tu leh a fa te Pathian thlamuanna duhawm tak changzel turin duhsakna Congress Legislature Party chuan kan hlan a ni. Pu Lalintluanga Sailo Lalintluanga Sailo hi hei vawiinah pawh hian a seat han ruak ta mai hi khua a ti har a, lung a ti leng a ni. Amaherawh chu kan sawi tak ang khan khawvelah kan piang a, engtik ni ah nge keini vawiin helaia member 39 la awm te pawh hi kan la haw ve dawn erawh kan hre lo. Pu Dintluanga kalna hi kan kalna theuh tur a la ni dawn a ni. Pu Rintluanga chungchang thuah hian kha ka hma miten sawi teuh tawh a, mi huaisen a nih zia te, hei mi tam tak chu mahni duhzawng leh tha tih zawng pawh sawi ngam lo hi tam tak kan awm a ni. Tute emaw hmai za vang hian Pu Rintluanga chu a ni lo, a puak pawp mai ni. Mi ngaihdan a niang ni lo ang tih lam hi a ngaihtuahna awmin ka hre lo. Kha chen hei Pathian leh mipui zarah Kum sarih dawn kan thawk ho ve ta a, house ah hian kan thu ho thin a, dik nia hriat ah chuan bottle pawh keng lut mai ni, helai session hall ah pawh khatiang ang kha a ni a, vawiin ah hian kan chan nasa hle a ni, he legislative assembly pawh hian a chan nasa a ni tih hi a ni a, mi huaisen amah ang hi an lo la chhuak leh thei tak ang emaw chu. A pahnihna chuan rual kawm thiam tak a ni a. A tute mai pawh hei kumah phei chuan inrual chiah kan ni a, Pu Intluanga nen hian ka aiin upa zawk deuh turah ka lo ngai a, mahse pian kum kan han sawi kan lo inrual chiah a, Pu Intluanga kha panel awm tak mite. An level pui an nih phung anga kawp thiam a ni. Bial leh ka bial hi Mizoramah chuan minority tamna a ni a, tlema hnam hnufual deuh te pawh an tam a ni. Nimahse kha ang kha hnam hnufual an nih ang leh minority an nih angin a en ngai lo, tute mah thliar hlang lo thin a ni tih amah ah a rah ah kan hmu a, Purintuanga kha Mi ngaihsan awm tak a ni. Tichuan a tawp bera ka sawi duh chu Pu Lalintluanga chungchang a thuah hian mize nghet a ni lai hi a ropui ka ti a. He Zoram hian a mamawhin ka hria mize nghet. Kum sawmpari sarih kum 60 mi niin mnf party a zawm a, amah youtuber hona interview na ka thisen far tawp thlengin mnf party ka ni ang. Ka chhuahsat lovang a ti a, ama duhthusam ngei angin ze nghet tak a neih chu. He khawvela a zin kawng a zawhna a ti hlawhtling hi entawn tlak ka ti. Vawiinah hian kan ram dinhmun te en ila, lehlam lehlam hawi ze nghet lo, rilru vawiina nghet ang a lang, tuk a lang nghet leh ta lo, tuk leh danglam leh ta mai. Kan tam em em a ni. Party chungchang angah pawh ni se, Pu Lalrintluanga nuna ze nghet ropui tak a neih hi Zoram khawvel hian hria se, ngaisang se, entawn ila tih hi kan sawi duh a ni. Pu Lalrintluanga kalsan tak a nupui fanau te, tu leh fa te, a bial mipui te Pathianin awmpuiin thlamuan se tih hi kan duhsakna leh kan tawngtaina Congress Legislature Party chuan a ni e. Pu Speaker, ka lawm e. Ka lawm awm e. Tikhan Legislature Party aiawh ten kan sawi ta a, kan ru tawk dawn mai anga umm hei kan sun tak Pu Ronald Sapatlau hi mi viak tha, mi hmangchang hria, mi tho thang tha a ni a, tawkhat lai pawh kan hriat theuh angin ram pum aiawhin Parliament ah nasa takin hma a la thin a ni tih kan hria a, a uiawm tak zet, kan ui tak zet a ni. Tin, Pu Rintluanga Sailo chungchangah hian vuina te leh hmun dang dangah te a hmingin min han fak derna ri te kha an ri zauh zauh thin a. Pu Rintluanga Sailo kha ruling a nih leh nih loh amaw? Tun hmain tih thin a ni nge ni lo tih lam kha ka rilru a awm lo a. Danah tih tur a nih a ti lo a, tih loh tur a ni pawh a ti chuang lo. Sitting mla te hi mipui ten duh taka an thlan chhuah an ni a, ram rawngbâwl lai an ni. Tumahin kan duh loh an chunga a lo thleng a nih chuan kan phak tawk ang sang thei ang bera kan sawi mawi leh kan ngaihsak hi kan tih tur a ni tih hi ka ngaihtuahna a awm dan a ni. Purin tluang a sai lo in pangchang tak mai a, ka ban ka phar si a, engah nge mi koh loh a tih te kha mithla a cham e. Pu Ronald Sapatlau leh Pu Lalrintluang Sailo te sunna hian anmahni uitun chhungte, vuah leh vang te, an thian te tam tak eng emaw zat in awm in rawn hmang, he hun in rawn hmang tih kan hria kan tawpui tak zet cheu a ni. Tunah Pu Ronald Sapatlau, former Member of Parliament leh Pu Lalrintluanga Sailo, Member of Ninth Mizoram Legislative Assembly te sun nan ngawi rengin Minute khat i lo ding ang u. I thu ang u le.